o le ngai thatu te che bai le ve kule ama sain ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin lom thu ka sil chewa he chanela thon thu te hi min lo share saka chan min lo la pui ve zel turin in ko ngai na ka ngen bok chewani ban lai hian lal ram pakata chuan lal fanu mel thatak mar thai chu a oma a mel that mai ba ka chuan a fel em boka chu wangin mitinin an ngai na in an za hle ani hun alokal zela mar thai chu nula puitling ni in pasal nei alo hun ve don ta a apa chuan an chen omlal ram lal papa philip chu nei turin adua chu lal papa mel tha le ngil nei tak chan chin chu hun rei taka changa alo sia to chena wangin mar thai chuan philip chu adu in pasala nei chu alo rem ti chiang hle ani lal papa philip chu apa chuan na khir taka wangin aboral san to a aboral ma chuan lal fanu mar thai ne na in nei tur adu thu philip chu alo shil ve boka lal fanu mar thai chu am hei chedu zong takani wangle apa thlamwang taka achol hadam theinan lal papa philip po chuan mar thai nupuya nei chu alo rem ti ve bokani ti chuan lal ram panni te chu in nei na tan chuan lim takin anin buat sai tamup mupa an voi khat in huna changin lal papa philip le lal fanu mar thai chu anin manga engal le a englai poa an kut chu in suin anin kai rial ring thina ni ma se chu in nei na an buat sai la chuan lim ve thei reng lo mi pakhat a oma chu lal papa philip anu shon ni in lal papa philip le lal fanu mar thai te in nei tur chu adu lawin athin rim em a he in nei na hi a hlotling ani chuan he no pang philip hi reilo te a lal ani mai don si a chu tiang ani chuan ka ruwa man na chu engma lo maya achang don ani chu wangin he tiang thil hi ka thlen tir theilawang ti in angai tu a ama changa magic chalo zir to chu man changkai atum ta a lal in huan nunglama tui khotla umna chuan kalin chu tui khotla chu doi acham nana chulai huna chuan a chuai theina turin lal fanu chu thlem thluk dan angai tu ata ni chu tianga ruwa manna achiam hnu chuan mar thai rilu chu ne tumin alaka chuan that chua in kom ngei atum ta a voi khat chu lal fanu mar thai bula chuan kalin ati ti pui ta a ka fanu lalin hnunglama huana chuan tui khotla moi tak maya oma chu ilo muto em ila mulawani chuan chulai huna chuan ka shwa yang che atita a mar thai chuan rin le na reng alo nei lawa ole te reng mai kalom mu tang chu tiang tui khotla moi tak mai chu mu ka chak lu tu kalom alo ti a philipano shon chu yin tui khotla omna lampan chuan an kal dun ta ani chulai mun chu an thlen chuan mar thai chuan nuamati em a tui khotla a thil engle sep amu chuan chu thil chu makati in enchia na du ta a abul maya chuan lo oma ni ti reng shelawin munom ti takin a thlir ta deu maya chutia ainrin lo lai tak chuan abula ding mek lal nu chual tak chuan ngei taka nui chungin tuya chuan anam thlata daya mar thai chu a thi ngei ringin ngai tha takin a ho chanta ani ma se vane thlak takin mar thai chu vaukam pakhata tui chuan alen chuak hlol maya chulai huna chuan dingin a han hoi kwal vela til engkim mai chu alam hu ngai lo le sian ngai lo vek maya ni a makti takin chulai huna in te chu a han thlir kwal vela a chen na kho vela lalin ang reng chu a om ve mia alo maya ni chu mai chu anilawa mi te in cheidan te chu an kho vela anin cheidan nen chuan a sang hlakani a thom thoman tole zo pui tak in belpo anom velawani mar thai chu ko thlera chuan akal zela
Aril chamin achak tu em a an kul lama hon dan tur ko mu thei tu an om be zein in omna lampan chuan akalta a nula pakhat kot thlera kalmek chu tidingin athil sha du chu azota top maya nula lalfa pa Philipa kul omna ishemya lem anupui tur kania isha chuan chulai munakal tur chuan min pui sham te chuan lo man thatok tak ka pe angche atita a nula chuan engtin mo englal fapa le lal fanu nge moi soile helai hmuna hian kulro pui tak a omang mo nula ijil ro boy dewani karing ti asoin marthai chu akal san ta daya chu chuan marthai chu atishil hain abeidong le ani chuti lai chuan meiche naupang pakhat kulro pui tak lem choya alam pana local mek chu mu in alo ti dinga hei boite ikul lem ken kha kanin ne na inang hle mai khatiang kulro pui taka khan ka cheng thina ni ma se mizual takin mintina in tuna hian ka bota ni hi chu kul omna mun chu lo she hlola ka ti hle mai ti in meiche naupang hena chuan a soya meiche naupang chuan chu tak takem ni hetiang kula hian I cheng thina mo ani chuan lalfanui ni ti na em ni ti in alo zota marthai chuan o ni e lalfanu ka ni lom kan khovela chuan kalal papa nen lim taka cheng dunin sawate nen kanin fiam thina ma se I chik na wangin lalfa panushon chuan tui kho thla minnam thla a helai hmuna hian kabota ni hi ti in asoita a meiche naupang te chuan athu soi chu makti hmel takin alo ngai thla a chutiang chumo ni a I khungai thlak hle mai tun hi atak taka lalfanu ka mu voi khatna ni lalfanu te chu kanga jang lu tuka sin engpo ni che vo ti om chi a chol ha dam ri turin kan ina local ta che ti in marthai chu achum ta a marthai chuan halorem ti in meiche naupang chu azui ho ta ani meiche naupang te in an thlen chuan in chu moya ti em awangin marthai chuan a han en kwal vela ma se in chung mun tin mai chu a hnuk nuai mai ani chu marthai chuan makati ni ti she thiamin meiche naupang te chuan achan asoita a hetianga kanin nok tak ka mu tir che wang hian poi ka ti hle mai kan in hi a hnukin bali ti hle ti ka she thiama naupang te kani lain kanu in min boral sana he ina hian kapa nen chau kan cheng ani kapa chu pheikok chiam tu lar tak mai ani a jingka da changa zanrei tak thlengin abuai thin hle ani keiman in hi ka ti vai thiam bok si lawa chu wangin hetiang hian kan in hi anok nuwa reng mai ani ti in asoita a chutiang thu asian nu chuan marthai chuan meiche naupang le apa chu akhungai ta em a azai moi tak manga sawate kau khomin chung sawate chuan meiche naupang te in chu anron ti fai sakta a reilo te a chuan chu in chu a fai te ta sar mai ani ti chuan marthai le meiche naupang te chu thutlenga thu in an ti duna zanlai alo ni don chuan meiche naupang pa Jackson a chu alo ho ve ta a an in lo fai hliau mai a mu chuan makati em a chu ba ka meiche mel chale danglam taka in chei a panu bula lo thu a mu chuan amakti na chu azual hle ani meiche naupang te chuan lim taka apa chu lo lomin alo kwa chunga kapa voina lalfanu hi ka mu a kan ina hian ka shwai ho ta ani afelin angil nei em a kanin po hi min ti fai sak ve kani hi chu wangin kapa khungai takin kan bula hian I omtir ve mayang miang achan chumo a khungai thlak lu tuka kalna tur dang po anei chuang lawani ti in apan hena chuan a soya
apa chuan boite melchiat lo kan ina chen tin kot mai chu a hlom deuh lo mo areng thua I thian thar po chu keiman kalo bem save phot don mi niang kan hne na chen chu adu le du lo te po zo ma sak ve phot anga ye lom ati a ti chuan mar thai hne na chuan nula khoya changa lo kal ngei ni chuan ka fanu in kalna tur dang I nei lo nia a choi hi thu dikan reng reng em adikani chuan enge chan min han shil te ti in azota marthai chuan lalfanu martha I kani a lalfapa philipanen in nei mai tur kan ning nge ani kan pani chuan kanin mangai tonin kanin nei trep to a ma se anushon chuan kan chunga thil thalo tak alo ruwa mana ti chuan min bumin tuya min nam thlata ani ka han har chua le chuan helai mun danglam taka hian kalo reng maya kan in lama hole dan tur ka she talawani ti in azoita a Jackson a chuan engtin mo lalfapa lalfanu nujon ti vel chu enge zia chutiang chu atak taka anom ngayem ni ti in makti takin alo zota afanu chuan kapa akhungai thlak em hi kanina chuan chen tir ve mayang chuan ani hi ka thian ani anga kan in min en kol sak tu kan nei bok do na lom ti in apa chu alo ngen le a Jackson a chuan nula heta chen chu idu reng reng em thlatin I hlo tur pe che in chen na tur mun po ka pe ang che ti in marthai hne na chuan a soita a marthai chuan kalom lu tuke mingil nei takini hi ka chungen that nai hi engtika ma ka theingil to ngai lawang ti in alo changa Jackson a chuan ma se kan huan hnung lama pindana zon I chen angai don ani min she thiamla ka in mel shiat lo chen tir chu har sa ka ti dewani ti in asoi le ta a marthai chuan ole a thaveke khoi hmuna po ka cheng theialom ka chungen thatna wang hian lom thu ka soinon le alo ti a adu anga thil a thlenta ka wang chuan mei cheno pangte chu a hlim em a kawan lom tak em tuna chuan lalfanu thian ka nei don ta ti in a au chul mai ani martha I anbula chen ve tang chuan Jackson a chuan a tangkai pui em a an in chu a fai reng to ba ka afanu in kom hlim tur thian anei ta ka wang chuan alom hle ani chu mai chu anilawa ina thlena piangin ei tur tui hnai tak tak ei mai thein alo omsa diam zel boka chu atan chuan a hadam thlak hle ani ti chuan zoi in Jackson a chuan marthai chu angai na tatel tela ina hopo anga hlel pha thin hle ani ni khat chu Jackson a chu bel ngui tak chunga lo ho in bathlar hnung lama thutlenga chuan a thuta a chu marthai chuan lo bu in awapan thuaya I thaim tun hnai tang hian email hi adik lauria wani ti in Jackson an hena chuan a soya Jackson a chuan kalu an mani chuba ka mani dewa tang khan pheikhok model thar na tak zorna dora ron om thara chuan min ti chia in kasum don na akal tluang thei to lawani ti in a soita a marthai chuan lungai lu tukma ta che thil engkim hi ala thale vek mayang ti pa in Jackson a kut chu awana o ngai dan ka ne ania lal chung kwa ten anbun thin ang pheikhok siam tala a thaviaw longmo puitling bun tur ba ka no pangta tur po kan siam tel bokanga ti in a soi zom le a Jackson a chuan chu a thango tang chu kan ti thei nge yang ngai dan thata kani kalom lu tuke ti in phur takin alo changa ti chuan martha I chanpuina in Jackson a chuan pheikhok chu asiam le chanta a an pani chuan rim taka thok dunin thahnem an ngai dun em a chutianga ni tin na an thodun ta ka chuan an pani chuan an in ngai na tonin
anin mel du chan ta hial ani chuti lai chuan Martha I khovel lama ve thung chuan lal fapa Philipa chuan anupui tur Martha chu muntina azong kwala ma che khoya ma mu tur a om lawa wangin amang ang ema Martha chu athi churing phal lo ma che a mu zo miaw lawa wangin alungai hle ani chutia beidong taka umlai chuan chia hlo pakhat chuan lal panu Martha le lal nu huan hnung lama an kal lai mu thu aron shilta a chu thu chu asia rual chuan man mo takin tui kho thla omna lam chu apan tanghala abula chuan dingin be sei nei takin a han hoi kwal vela chuti lai chuan akor kil pakhat chu tuya chuan atlalu ta a makdeu main tuya tang chuan kudum tak lo langin korkil chu alo la a chu amu chuan lal papa Philipa chu aphu zoka thil diklo a omani ti sia in chia hlo te hena chu thil chu zong chuak turin thu apeta ani chu thu chu alo sia chuan lal nu chu a hlau thong chanta a ti dan tur dang angai twale chanta a apin dana kalin magic ball nena abuaina chinfil dan tur chu zo atum ta a ma se magic ball a han en chuan Martha chu alo la dam mai ba ka khovel danga hlim takin alo cheng renga ni ti ashita a chu chuan ati thin rim le ta ema alo la dam renga ni mo ka magic ball hi adik lo zo ka mi le hei hi chu a thamya lo mai kum khwa tan he nu hi kanwai bo ngei turani ati a chumi nu chuan khovel danga Martha jong turin anam thlak na tuya chuan azuang thaveta a khovel danga om ve nu chuan a magic ball mangin Martha chu ti chia tumin ati the zong ati a ma se athil ti piang chuan omzia anei tak lawa chuan Peter bong no te zuar tu angin ain siam dang lama Jackson ate ina chuan akalta ani abe se angein Martha chuan kongka arun honga nula kabong nu te zor hi min le sak theyangem dilengin kazwar kwal tu a ma se pakhat ma kala shalawani ti in Martha nena chuan asoya Martha chuan ole te reng mai kalau le sakang che alo ti a bong nu te chu lak tuma a han pan vele chuan lal nu chuan a in thuam na chu hlipin mei khudum tak Martha lama chuan a the pheya Martha chu a che chota ni khoshelawin atlu zuita ani Martha che thom chu chia in Jackson a chu kongkalama chuan atlan phei wata Martha I leya lo le jeng le abula lal nu lo ding chu avam huta a Martha hun kal to chanchin le lal nu siwal takin ati na dan te chu alo sia to wangin thil om zia chu a she thiam ngala thinrim hle ma se ti thei eng ma anei si lawani ti chuan Martha chu pom thawin ti har a han tuma Martha khongai takin lo harte min kalsan chu o ilaka karil ruput mangpo kala jilman lo che sin ti in atong mola laldu chuan chu tu na khan ishila chaberang achan chu reilo te a he khovel hi achwa san to donani alo ti a chuti lai chuan Jackson a fanu chu alo chuaka kapa feiri te thon thu zong a chuan mangai tu dik takin a fo chuan magic chalo zong chu ati bo theini in an soyani chutiang chu nangpo hian I thlen tir thei mai theia chin ti in apa chu ashila Jackson a chuan a fanu tu soi chu o yin Martha muya chuan dimte hian a han fo pa chople chilin Martha chu alo har dangala chu mu chuan lal nu chu a thin rim ema a magic ball mang chuan Martha le Jackson a chu a beita a Martha chuan nang hian midang te itinat le zel hi karem ti to lawani ti pa in lal nu sual tak be tur chuan atlan pheita a
lal nu chu waizen taka bein anam sun dora le magic ball a thlau chu charin avoke tap veka magic ball a ke chiat vele chuan le chu lo khichatin me khudum tak le kudum tak an lo langa lal nu chu leya chuan an potlu ta a ti chuan le chu in khar le in lal nu chu shem huna an shuai ta ani chumi nu chuan Marthai le Jackson a chu in nein hlim takin an cheng dun ta a an sum dona a chuan chanem ngai taka thok dunin an phei khok dor chu an ti len bel zela an chung kwa chuan anin mangain anin lungrual em boka an tam chungin hlim takin an om ta zelani